Helaiah hian hei ruai chhumna fatu te ho awmna a ni a han lak reng reng tha in ka hria a sialin an chawi mawi a hei ti hian lai hmunah hian fatu ho in eirawng an bawl a tihian thahnem tawk tak mai umm lai hmunah fatu an awm a ni tih thil chhinchhiah tlak tak niin ka hria a. Ih fatu ho hi eng nge in nih tlangpui khawi veng khawi local nge bazar leh vengpui kan ni e bazar leh vengpui maw umm a lawmawm. Hian an chhuang dul mai a kan la tha lawk teh ang a heng te hi hmuh a khat a ka hnawk lo ang chu maw kan lo lawk ang e in buai in hah awm hle mai a in hah em umm in indaih em aw chuan sial bakah khan eng sa nge awm le eh a va ropui ve le. Umm chuan fatu ho hi local hrang hrang in ni maw aw eh a lawmawm hle mai aw aw umm a lawmawm hei bazar local ten an rawn pui a vengpui local te hi. Kohhran tlem an ni a chuvang chuan bazar local ten an rawn pui a ni hei an ti tha hle mai nia an mahni zarah chaw puar taka ei kan tum a ni. Chuan hetah kan kal chho leh ang. Helai hian umm umm puar deuhin ei kan tum dawn u nia aw umm helai hian kan phei leh ang a umm chaw. Chaw kan dawh tan chaw kan dawh tan dawn tawh a hei fatu ho pawh eh sa pawh a tui hmel hlawm hle mai umm aw hetah nen hetah nen hian hei dawhna hmun hnih a awm a hei vawksa a ni a khawnge sia kha kha sial a mi kha kha e sial kaw chhung aw aw e hei sial a kaw chhung ngei mai te mawi hnai hle mai umm ngai lo ka la dawn. Puar taka ei vek tur a ni vawiin chu hei helaiah hian an in line bawk a helaiah hian an dawh mek bawk a ni hei ka awmna zawng hi a dik lo a ni. Helaiah hian hei sial leh vawkin an chawi mawi a hei kan in line mek a ni a puar taka ei kan tum vek ang umm puar takin ei tur aw umm aw puar takin ei ro aw aw hei ka thian ka thian chhar thar te an nia hei aw aw kim kim nu aw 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 puar takin in ei dawn nia. He hei helaiah hian len a thui hle mai aw kinah kan inhre reng hlawm dawn nia aw umm aw helaiah hian an dawh bawk a an in helaiah hian hei kan hotu ho te pawh an in line mek a ni puar taka ei vek tur aw umm umm. Helai tang hian a fiah deuh ngem aw dawh tur ho hi aw hei fatu ho te pawh an buai chak chak hle mai aw puar deuhin ei ro aw hei an la intlar mek a ni helai tang chuan fiah lo deuh a nih hi. Hei a check tui te an siam a tui ngawt ang hei sa mai bakah aw hei helaiah hian hei kan hotu lam peih deuh deuh te he lawngtlai lama kan hotu te he a ropui hei youtube a dah tur a nia in lo thlir vek ang hei tuna thu ki te pawh hei pa chawimawi na a ni a kal a Thaizawl a kan unau nu te umm hei ih Thangbawi nu te pawh umm he unau pahruai an thla lo la a khi umm. Hetah hianin hei ka pa tur hei kan inchhar thar a kan inhre thar a ka pa lo ni reng a hei a lawmawm hle in ka hria lo dam reng ro aw hei kan upa te he kan tirhkoh te he aw puar takin kan ei dawn nia aw aw a lawmawm. He hei kan hotu te in puar lo palang tih kan hlau nia puar deuhin ei vek tur puar deuhin an ei ang aw. Hei hi kan khuang pu nia hei umm ah ani khuang ben na ah kan lam a nuam khawp mai umm puar deuh in ei rawh aw umm umm aw puar deuh in ei ru aw hruaia i sial sai ei chak tawh em aw. Aw hei hi zo bawk ami kan nau hruai a zai thiam a ni a zaiin min awi thin a hei vawiin ah a lawmawm e puar deuhin kan ei ang aw helai te an la dawh dawn nange maw. An la dawh dawn na nge khu lai khuan aw then chu khu khu lai khuan an ei mek a umm nuam mam mam hle mai biakin leh a hmun te hi a nuam em em a. Umm hei umm. Helaiah hian hei unau paruata speaker tawiawmin ka la hei ni hi Lalpan hmun hrang hrang a hman ve em em a ni a lai hmunah kan han kal ho leh thei a lawmawm ka ti a hei thingfal kan chairman rawn kal ve leh hlauh mai a ni pawh kan inhmu khat a kan han inhmu khawm a a nuam hle mai Lalpa zar kan zo a ni vawiinah sial sa an han ei dawn a ni a e in chak tawh em phur tawh em aw kei pawh ka vawi khat ei na tur aw kan la ei lo aw e hruai pawh aw lo thleng phei leh tawh e hei kan pastor lai bialtu pastor a ni a aw fel em em an bula awm a nuam hle mai a. Aw hei hei pawh lung lei lam mi ka hmu thlawt mai hei an mahni ang ka ti deuh a an lo in duh deuh ka hre ka hre chiah lo deuh a kan hai dawn tawh a umm a lawmawm puar deuhin ei ro aw umm. Hei kan speaker pastor reverend H Rothuama nia speaker an hmang a hei a lawmawm hle in a rawngbawlna a ropui a kan kham lo hle in ka hria a chuan enge a nuam i ti em helai rawngbawl chu. Tlai chu hei a hei mian tuat thiam a nuam khawp mai. Aw a lawmawm. I i i taksa i chau tawh em? Chau tawh em. Ti dawn chauh a ni. Aw a lawmawm. He puar takin ei ro aw. Lai hian a then chu hei an lo ei mek tawh a. Umm puar takin ei ro aw umm aw aw umm sang te min ti umm hei in la in line nasa mai a hei in la dawh dawn chauh a umm hei aw tihian ih ruai tisa ruai. Kan ṭheh ang a thlarau lam ruai te nena ṭheh te kan beisei tlat a m upa m c Dothuama te chhungkua Lalpa hnenah lawmthu sawina sial hmangin an leh sial mai ni lovin vawk a tel bawk a. Unau paruata nang ih an chawimawina kha sial bakah khan i hre chiang em? Vawk Kha kha vawk in chi sawmli pariat. Aw vawk in chi sawmli Sial kha pariat. nuai khat sing a man. Aw a ropui hle in ka hriat insen sona Lalpan mala sawm ngei ka beisei Tichuan tlat a. vawk in chi sawmli leh pariat chu a man te chu inchhut ve thei tawh mai ang. Umm. Tiang chuan Lalpa tana inseng so ah helai hmunah inphal em em an lo la awm a ropui hle in ka hria a keini ho pawn an zar kan zo mek a ni tunah hian eh zaninah thlarau malsawmna nen hun kan hmang ngei kan beisei tlat a ni umm hei kan pastor nupui umm hei helaia kan pastor nupui a ni a ani hi thlarau mi fel hle mai. Hei ka thlen in pa a ni a helaiah chairman a ni a ani zarai lai hmun hi ka thleng a ni umm helaiah hian hei an L A D president te an la dawh na nge e nakinah kan la ei ang aw. Hei mapui pawh hi lung lei lam mi lo ni reng a lai hmunah khulaiah. Chuan a khum var lo va helai hmunah chuan a thahnem ngai pawl a lo ni a lawmawm hle in ka hria eh lady treasurer hna te hial a lo thawk a nih chu a lawmawm hle mai zan inah vawiinah tisa ruai kan ṭheh ang a zan inah thlarau ruai ṭheh ngei kan tum ang tiraw u. Keimah hi min lo la ve zawk hei keimah ka ni a Amah nge unau ni Sangte i kan chawimawina te min lo chhim a kan lawm hle a ni a chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh e. Saw sawn hei biakin pawh an nei tha a an biakin te hi kan la kual ange umm hei hmun leh ih pawh an nei tha hle a khu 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 hall tur in tih a ni aw khu hall tur an rel mek a aw eh chowkidar quarter tur. te a ni a chuan helaiah hian office atan te an hmang mek a district office atan lai hi an hmang mek a ni saw saw lai saw ni a eh. Hei chawimawi tupa upa MC Dothuama ni a ropui hle mai a chuan pu ih hei ropui kan tih a tun hunah hian nangmah vangin helai te kei pawn ka rawn thlen theih phah a ka lawm hle mai a tiang ni lo se lai hmun hi ka lo thlen ka ring lo va ih. Chuan eng engtinge i duhthusam ber kha he thil in tihna chhanah khan Lalpa malsawmna i dawn zawng zawng te i chhiar a, Pathian nena lawmthu sawi tur i nih i hria a, chu bakah beiseina neiin i tawngtai thin tih kha ka hria a, chu i beiseina chu ih tun hunah hian min hrilh lawk ta che kam hnih khatin. He chawimawina hian eng nge rah chhuak se i duh ber tih te kha aw aw chu rilru chu Lalpan a hriat sak ang a a thleng ngei ang tih kan beisei a ni Lalpan inchhungkua malsawm rawh se. I duhthusam pawh thleng rawh se aw. Kha kha vawiini tan chuan ni mai sela riahna a tha in ka hria.